Sawiselna maw? Mi kan sawiselna te insawiselna hrim hrim hi chu a thatna hi chu awm ve a ni. Amaherawh chu tawngpawng insawisel ringawt zel mai hi chu mi thil tih lai aia tha zawk kawng kan kawhhmuh thel tel thei te nih loh phei chuanin hetiang han insawisel leh ringawt khanin awmzia kha a nei thui lutuk lo a ni. Mizoah hianin social media a bikin YouTube te, Instagram te, Facebook ah te hianin awmze nei lo a mi sawisel kan tam lutuk a ni. Tunlai phei chu kan tam lehzual. A bik takin tuna zpm ina a kaihhruai Mizoram sorkar pawh hian insawiselna tam tak a tawk a, heng an sawiselna point tam tak te hi chu thil awm ngawih ngawih ah te pawh a ni. Amah erawh chu Facebook post te, YouTube thil post te, comment section te kan han en chuan a tam zawkah chuanin sawiselna hianin awmzia hi a nei thui lutuk thin lo. A chhan chu an han sawisel a, a aia kawng tha kha an han kawh hmuh leh thei chuang si lo a, khalai taka kha awmze nei lo a insawisel kha a nihna lai kha a nia. Chuvang chuan hei vanglai nia hianin article tha deuh an rawn ziak a, Mahmuaka chak chhuak ti hianin awmze nei a sawisel tih hi a rawn ziak a, hei hi kan chhiar anga kan riak ang. Ram hruaitu thar kan neih ang bawkin kalphung tharin kan kal chho mek a, Kan ram hruaitute pawhin ngaihtuahna thar an hmang a, thil thlak danglam leh thil thar diai pawh hmuh leh hriat tur a awm chho mek zel bawkin rahbi thar kan rap chho mek a, a lawmawm hle nia. Tuna mi hi zpm sorkar kaihhruai kan Mizoram sorkar kan hrawn mek hi mi zawng zawng duhdana perfect chu a ni kher lo ang. Amaherawh chu change eng eng emaw ni chu an rawn thlen tawh a ni. Hei hi chu neutral deuha thlira kan pawmpui a ngai. Chutih rualin mipui lam erawh chuan kalphung thar chu a thatna emaw a that lohna emaw la maiin kan ze ngai bawkin phun chiar stage ah kan la awm char char zawk niin a lang a, a pawi hle a ni. Kan Chief Minister thar chuan December ni riat kum 2023 zirtawpni ah niza chhunga an tih tur puangin Raj Bhavan Durban Hall-ah thuthar theh darhtute hmaah a sawi a nih kha. Chutiang bawk chuan June ni sawm, 2024, thawhtan niah Dawrpui Multipurpose Hall-ah Council of Minister, Adviser to CM leh Sorkar Officer liante nen inkawm hona hun an hmang leh a. Chutah chuan Chief Minister Pu Lalduama chuanin sorkar hnathawkte leh ram hruaitute thawhho a pawimawh zia sawiin Minister te hi Official tel loin kan corrupt ve thei miah lo. Nangni erawh chu kan tel loin in corrupt thei. Min thurualpui reng reng suh u. Kan ei ru dawn lo, i ei ru lo tlang ang u. Mipuiin politician te min hmuh dan, ei ru thin, mi bum ching, dawt sawi thin. Tlinna tur a nih chuan tih hreh nei lo. Kan bureaucrat te pawh mahni tanghma ringawt hai Kaisanna tur ringawt leh hlawh tam ringawt buaipui ei ruk hreh lo. Politician te leh official te mipuiin min hmuh dan hi vawiin atangin her danglam vawiin atangin her danglam rawh se. Mipuiin an rawngbawltu ah min ngai rawh se. A tih te hi ram hruaitu hnen atanga ngaihthlak ngai loh tak a ni a, thu ngaihthlak nuam tak a va ni em. Hemi Hemi paragraph a rawn sawi hi chu a dik chiah a ni. Hetiang hi kan ram hruaitu kum hmasa lama lo kan ram lo hruaitu tawh te atang hianin hriat tur hi a la awm lo a ni tih ila kan sawi sual thui lutuk loin ka ring a. Tunah hianin kan Chief Minister Pu Lalduama hianin hetiang zawng hian thu hi a rawn kalpui a, ngaihthlak te pawh a nuam thin khawp mai a. Pu Lincoln-a'n, Abraham Lincoln-a'n Democracy is the people, by the people, for the people a tih angin mipui sukthlek hi Ram hruaitute ngei pawhin an thlir reng fo, an thlir reng fo a pawimawh. Aw. Mipui duh dan loh zawng emaw, mipui ep zawng emaw a kal an hlauhin fimkhur takin ruahmanna pawh an nei thin reng bawk a. UK Prime Minister David William Donald Cameron ngei pawh khan kum 2011 a European Union Treaty a hnawl chhan kha mipui ngaihdan a lak vang nia sawi a ni a. Scotland zalenna chungchangah pawh Kum 2014 ah khan mipui ngaihdan a la leh a, chutiang zelin kum 2016 ah pawh mipui ngaihdan a lak leh avangin Prime Minister atangin a lo chawl leh a. Amah lah chuan a nupui bulah mipui duhdan hi za leh pawisak a ngai. October thla a Conservative Party Conference hmain ka kiang ang tiin a sawi mai a, hei a pawimawh khawp mai. Mizoramah chuanin kan politician te hi a Eng nge an upa tial tial a, an tha tial tial tih hi chu sawi tur an awm ve. Amaherawh chu a ni hi chu lo chawl tawh mai se tih ang hi mipuite pawh hianin kan nei thin a ni. Hengte pawh hi mahni in enfiah hi a ngai thin khawp mai. Chutichuan May ni 11 kum 20 atanga. Prime Minister thutthleng a luah chu July ni 13, kum 2016 ah chuan a thawhsan ta a ni. Hetianga mipui ngaihdan pawisa tak te hi ngainat leh fak pawh an hlawh viau thin. Hei hi a pawimawh khawp mai. Mipui ngaihdan lak thiam, mipui ngaihdan zah thiam. Aw, eng emawni inti vei deuh leh mipui ngaihdan eng atan mah a ni lo khatianga ti thin politician te kha chu Mizoram mipui te hi kan aa tawh si lo a, a tha vak tawh lo ni khatiang lam kha chu maw. Kan ramah erawh chuan hetiang hi a letling hlauh emaw tih zawk mai tur a ni. Hei hi nichin khan ka rawn riak a, tah pawh a rawn sawi chiah mai. Tute pawh ram hruaitu niin, tu pawh Chief Minister ni sela, lawmna reng reng nei lo ang maiin kan phun chiar em em nghal a. Party ruihchilh hi mipui zingah kan lo tam viau nge ni tih chu hre kher lo mah ila, heti em em hi chu mi pangngai zia chu a ni lo deuh lawng maw tih tur hi a awm fo mai a ni. Eh hi chu maw hei hi Facebook a khawih peih lohna chhan pakhat a nia, Facebook ah hian lut ila party ruih chilh tang na tak tak ti mai ang teh hian tam a ni. Chhungkaw pa ber thil tih leh hnathawh te faten an sawi an sawi sel reng angah han tehkhin ta ila, pa ber tan chuan Hmunphiah bawk lama vuak hrep a chak awm duh viau ngei ang a rawn thlawh fuh khawp mai kan article ziaktu pawh hian. Kum sangkhat zakua 72 Mizoramin mahnia rorelna fawng kan chelh tan atang khan han thlir ila, kan ramah hian mipui duh dan taka ram hruaitute rorelna hi a la awm ngai lo a tih theih ang. Hei hi nia a dikna chen a awm he thil hi maw? Mipui kan phun chiar a, ram hruaitute kan duh khawp lo a, kan sawisel reng a, vawiin thlengin kan la sawisel reng zel bawk a. Sawisel thiang lo an ni bik hauh lo a, kan sawisel tur a ni. Nia hei chu a dik reng, kan sawisel tur a ni. An tih dik loh tur leh an kal sualna tur lakah chuanin kan veng ve tur a ni. Sawiselna hmang te pawh hianin a ven ve thei eng emawni chen chu. Amaherawh chu sawiselna tur hmun erawh kan hre tur a ni a, mahni tapchhak zawl atanga lo sawisel ve chiam chiam hian kawngro a su vak lo mai thei a. Tun sorkar phei hi chuan sawiselna, lungawih lohna te thlenna tur bawm an ruahman leh nghal a, hei hi dik khawp mai, complaint box department tinah an dahin ka hria, bakah Mipui aw, online a thil va complain mai theihna tur ang chi te pawh kha tuna kan sorkar hianin a ruahman a. Online pawhin a thei a, lehkha theh luhna tur pawh an ruahman bawk avangin heng te hi hmang tangkai zawk ila, social media hetianga awmze nei lova insawisel ngawt ai chuanin a sawt viauin a rinawm a ni. Social media kan ti a, duh duh sawi theihna hmun emaw kan tiin mahni nihna nena inhmeh lo tak tak leh Mizo kan nihna hrim hrim nen pawha inhmeh lo takin hmeichhia te aiin mipa zawk kan tawng thei viau zel te hi chu a zia lo ngawt mai. Hei hi chu ka video dangah pawh ka sawi thin. Hate comments reng reng hi a tam zawk, hate comments reng reng petu tam zawk hi chu mipa, mipa an ni. Mipa pawh hianin tlema upa deuh hlek aah I patling ve deuh hlek tawh aw awm awl si tlem a dul kiar deuh hlek a khatiang chi kha an ni duh tlangpui leh nghal hetiang hate comments pe thin tui chu maw. Social media lama kan chet phung en hi chuan hnam ropui tak kan ni lo tawp mai tih hi a chiang a, hnam ding chhuak tur pawh kan ni lo mai ang em tih mai tur a ni. I thu ho te te pakhat chauh han tar lang ila entir nan Zoram Politics Group ah i Muanpuia punte zu duh lutuk aw tih ang chi hi chu nupui fanau nei chin tawh te hi chuan sawi sawi lo teh ang u hei dik khawp mai an duh leh party ruih chilh ho in lo sawi mai mai se mipa ngaia inngai chin tan chuan sawi tur chin hriat a tha. Kan sawiselna tawngkam te lah hi a chhe hlawm si a, hetiang tak hian a ni maw kan lo in hmelmak zawh tak tih awl tak tur a ni. I comment section lama insawisel hi chu tuna youtuber tam tak hi an ni a, tam tak han ti mai ila youtuber thenkhat an ni ang chu. I mimal taka mi beih ching te hi an lo awm chho ve zel bawk a, heng te engte pawh hi Mizo tih atan chuanin a mawi dawn a mawn le tih theih tur khawp A van mak zawk ve tih thei tur khawp kha tam tak kha a awm ve a, khangah te pawh khanin kan in enfiah kha tha viau mai a. Ram hruaitute hi an fel famkim a, an tha famkim tihna erawh a ni hauh lo a. Mi ze tha lo deuh te pawh nei pawn awm mai thei a ni. Amaherawh chu mipui rawngbâwl tura pen chhuak tawh an nih avang tal pawh hian that an chhuah tur a ni a. Fel taka ram hruaina hna thawh pawh an tum tur a ni. Chumi kawngah chuan a nachang hria te chuan kawng pawh an kawh hmuh tur a ni a, hei a dik khawp mai, a nachang hria te chuan kawng pawh an kawh hmuh tur a ni a. An an fel lohna leh tlin lohna laiah dawngkangtu pawh an mamawh ngei ang. Chutiang thurawn chu tuna kan ram hruaitute hi chuan lawm taka an dawnsawn thin pawh a rinawm a, an inhawng viau bawk a ni. Kan Chief Minister pawh khan a sawi tawh. A sawiselna hi kan haw hran lo a tia, amaherawh chu sawiselna khanin awmzia kha a neih chiah thin lo avang khanin an hlawk mina an sawiselna kha an hlawkpui tur ang pawh khan an hlawkpui thei chiah lo a, khatiang zawng khan a sawi tawh a. Chutianga awmze nei a sawiselna chuan rah tha pawh a chhuah ngei a rinawm a, mipui lam pawhin kan chin chhunzawm zel atan a duhawm hle a ni. Ram hruaitu lu berin politician te leh official te mipuiin min hmuh dan hi vawiin atangin E, her danglam rawh se. Mipuiin an rawngbawltuah min ngai rawh se. A tih te hi thil pawimawh tak a ni a, sawi uar chi tak pawh a ni. Hetianga ram hruaitu berin a sawi ngat chuan ram hmelhmang pawh a danglam ngei bawkin a rinawm. Mipui pawhin chutiang chu kan beisei zel pawh a tha ngei ang a. Mipui chunga leng ni lova mipui rawngbawltu anga an awm ngei pawh a rinawm. Lunglei khawpuia mla office a han awm te hi a han awm te hi aw mla office a han awm te hi mipui tana rawngbawlna pawimawh tak a nia a lawmawm ngawt mai. Hetiang taka ram hruaitute mipui tana rawngbâwl tura an inbuatsaihna ah hian duhkhawp lohna kan nei a nih pawhin sawiselna hmun tur takah sawiselin social media lama ang dur dur loin Awmze neia sawiselna thlen hi mipui tling zia a ni ngai e, a rawn ti a ni. A sawi tha khawp mai. He a article rawn zia hi ka pawm zawng tak a ni. Ih miten mite pawh hian an sawi ih an sawi fo thin a, ih sawiselna tluk pui loh, fakna cho pui pui loh hi an ti thin a. Insawiselna hi chu nia ih a constructive zawnga mi kan sawisel hi chuanin ih kan va sawisel a te kha mi rilru zau, mi puitling an lo nih chuanin an insiam tha thei lutuk a ni. Hei hi a pawimawh awmze nei insawisel hi maw? Mipuite khanin in ngaihdan rawn sawi ve ula, Mizote hianin awmze nei loin mi kan insawisel nasa thin mah mah em? Social media te hian kan insawisel nasa mah mah em? Tin, ah YouTube channel nei thenkhat te pawh mi sawisel nasa kan tam em? Kan Tam lo em ting te pawh kha aw in rawn an rawn sawi thei vek a ni kha kha a pawimawh maw? Chuvang chuanin awmze neia insawisel hi a pawimawh a, mi kan sawisel a nih pawhin an tih aia tha zawk, an kawng zawh mek aia tha zawk kawng kan kawhhmuh thei tur a ni. Thil pakhat chiah a tawp nan ka sawi ang. Hei keimahni line ah chuanin mi research tih sa hi kan lo en dik sak ve thin a ni. Journal hian confidential deuhin email min rawn thawn a, an thil tih tam tak hi sawiselna tur tam tak kan lo hmu ve nghal mai thin a. Chutah tak chuanin hei hi in ti dik lo a ni, hetiang hi tih tur a ni lo, hei hi a dik lo, hei hi a ṭhing lutuk maw, a quality chhe lutuk tih vel ai chuan hei hi a nihna tak hi hetiang hi a nia, amaherawh chu hetiang zawng hian rawn ti zawk ul ang, hemi paper hi taina link a dah a rawn chhiar belh ula, hemi information hi rawn add rawh u, khatia ang chi insawisel nasat leh a ni lo. Amaherawh chu mi a thlen chin atanga kan hmangaih e, kan duhsak tak tak a nih chuan, sorkar kan khalh ngil duh tak tak a nih chuan an thlen chin An thlen chin atanga hma an sawn pui theihna tur insawiselna ang kha pek kha a pawimawh a ni tih kha he article hianin rawn sawi a tum niin ka hria. Hei a pawimawh khawp mai ni. Awmze nei a sawisel. Like video leh kan inhmu leh theuh dawn ni aw.